AMA Official channel atangin chibai vek ule, subscribe button kha min lo theihnghilh sak lo ula, tin like te comment te in lakah kan beisei a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Pasal tha hrang kunga Bungngana ziaktu Arti Hauzel a chhiartu Adriala pa Punte Hrang kunga chuan Enge vana vawiin lam in va vah chhuahna chanchin te chu chanchin kim chang min han kam thawt ula a han tih chuan Vana chuan kei aiin Denga hian sawi zawk teh se a han tih takah chuan Denga chuan ka sawi thiam vak dawn em maw ni le? Ni e, khawnge ka han sawi dawn chin ange aw. Khatia Thangtea kan han thu kha chawhnu lam khan kan sa chan kha a lo chhuak dawn hnai tawh a kan rin deuh vang chuan kan mit pawh kan len nasa viau mai. Chutih lai chuan kan thut lohna lam sih tawp atang khan sazuk ki zar mawi em em mai chu a rawn chhuak ta ruau ruau mai. Han khawh pawp mai, a chak awm duh khawp mai. Mahse chutia kan lo bih reng lai chuan a ki peng thuam lai takah chuan naute hi a lo thu reng mai chu niin chu nau chuan a ram sial kha inthah ka rem ti rih lo. Chuvang chuan in duh leh sa dang beisei zawk rawh u, a rawn ti hian ka hria a. Chutih lai chuan sazuk chuan si kha a kal hual a. Tichuan Vana khan a lo hmu ve em tih ka en chhung kar rei lo te ah chuan sazuk chu a lo kal bo hman daih chu niin khawi lamah nge a kal bo tih pawh ka hre hauh lo mai. Tichuan a hnu rei vak lovah chuan kan rawn haw ta a ni. Kan rawn haw kawngah khan Vana hi a hmu ve em tih ka zawt a, ani pawh hian a thil rawn sawi pawh kha ka hria. Ka hriat ang chiah chiah khan a lo hre ve tho chu niin a mak kawt mai. Naute lah kha a hmui pawh phun awm pawhin ka hre miah lo leh nghal a la ti ta deuh deuh a. Hrangkunga chuan ramhuai lam emaw lasi emaw an a ring rilru viau a, mahse a thiante hnenah chuan a sawi duh chiah lem chuang lo. Nui hak hak pah chuan Chutiang a nih chuan engtin nge in ngaihdan le? tiin a zawt let nghal thuai a. Vana chuan, Nia, eng mi emaw a nih dawn i? Ngaihdan pawh ka nei thiam hauh lo mai. Enge maw nangni in ngaihdan zawk ni le? a han tih chuan Denga chuan, Kei chu mitvai leh hmuhsual palh ni pawhin ka hre lo. Chuvang chuan ramsial kha chu ka an phal rih lo a nih hmel a ni. Ramsa ho enkawltu an niang chu mawle tiin a lo chhang tha ve mai bawk a. Hrangkunga pawh chuan, Ni e, chutiang a nih chuan kan tan pawh han beisei lui tlat pawh a dik ber tawh lo mai thei ni. Chuvang chuan khalai si pawh kha chang leh pawh ni ila, sa dang ho kha kan bei mai a niang chu mawle tiin a lo tuihnih ve leh zat bawk a. Vawiina a hmuh ve tho chungchang pawh kha a sawi chhuak duh lem ta lo va, a thiante ngaih that loh lutuk a hlau deuh a ni. Tichuan a tuk lamah pawh sati tlak ho chu an tawn remchan apiang chu beih mai an pawi ti ta lo viau mai a. Tichuan zan pawh a lo rei ve leh takah chuan mut zai an rel ve ta hlawm a. A tukah chuan hma takah thovin zan lamah pawh buaina nei tawh hauh lovin tui takin an mu zan khua ve ta a. Tichuan tuk thuan te an bawl thuai thuai a, hma takah tuk thuan barin sih lam chu an pan leh ta ṭham ṭham mai. Hrangkunga chuan zan hnih ngawt kan thang ve ta a, chuvang chuan sazuk emaw sanghal emaw satling chin deuh Kan hmuh fuh hlauh zawngin chhuah loh hram kan tum dawn i aw tiin an dinhmun tur ngaihtuah ran chung chuan a han ti a. A thiante pawh chuan dik an lo ti viau mai. Tichuan an chana tur an thangte dawhah theuh chuan an thu vang hlawm a. Rei tak an thut hnu pawh chuan sathawm reng reng hriat tur a awm hauh lo mai. Mahse beidawng mai lo chuan an thutna mawngkham pawh pawisa lo chuan an thu hram hram a. Chawfa khun pelh hretah chuan sih thlang lam atang chuan thawm a rawn awm tlat mai. Hrangkunga chuan chu chu hria. Chu lamah chuan bengchhi ran chung leh mit len ngun em em chuan thawk pawh thaw tha ngam mang lo chuan a ngai thlauh luk hle mai a. A thiante chuan an hre ve em tih te chu a han ngaichang deuh a, anni erawh chuan an hre hauh lo tih chu an awm dan leh hawiher atang chuan a hre thei. Mahse inhrilh chi lah a ni rih bawk si lo nen. Zaizir pawn hrilh dawn se, ban vai vel chu chu sa chuan a lo hmuh hlauh chuan a pawi dawn bawk si nen. Uluk taka lo ngaihchan ri chu tha berin a hre ta zawk a. Tichuan rei fe an nghah leh hnu chuan thlang lam khan atang chuan thawm a rawn hnai hret hret tih pawh a hre thei. Sih hi a lian lutuk lem lo va, Hrangkunga hian hmar lam khan chu changin Denga chuan chhim lam khan a chang a, Vana chuan chhak lam khan a chang a. Hetiang hian an inhmu thei vek a, mahse an chan khan lo chu si an rawn chuang chhuak a ni loh chuan an hmu thei kher lo vang. Chutia thawm an hriat an ngaihchan reng lai chuan phai pheng bawk kara zuk chalki rawn lang zauh zauh chu a hmu leh ta zauh thin. Mahse a tak erawh a hmu thei lo. Chu bakah a lal hla lutuk hrim hrim. Dawhtheih tak chuan a nghak vang vang reng a, a thiante chuan An hmu ve thei hauh lo. Hrangkunga chuan uluk leh fimkhur tak chuan a bih vang vang reng a. Mahse chu zukchal chu a fimkhur hle a niang. Chuti mai chuan a rawn lang mai ta hauh lo. Reife hnuah chuan a lu chu a rawn lang chiang ta a. A ki te chu a va han ropui tak em. Chutiang em em a zukchal lu ropui leh ki zar mawi chu a la hmu ngai lovin Hmuh tur pawh an vang ngawt ang. An banga a han tar vah mai tur chu a ngaihtuah ringawt pawhin a chak kher mai. A phur tak zet tawh a ni. Mahse dawhthei taka nghah chu thil tul ber a ni rih tlat si. Tichuan Hrangkunga chu che chang lo chuan rei fe chu lai vel chu a thlir reng mai. Hlauhawm a awm lo nia a hriat hnu chuan phai pheng buk atang chuan a rawn chhuak tan ta a. Sihtui chu a rawn thleng ta. A han hawi vang vangin chutah sihtui chu a dawt ta a. A fimkhur em avang chuan Hrangkunga pawh chuan fimkhur taka beih a ngai tih chu a hre chiang kher mai. Chutih lai chuan a thiante chu a va melh a, anni pawh chuan chu sazuk chu an lo hmu ve tih pawh a hrethiam nghal a. Mahse Hrangkunga chet hun chu an nghak reng a. Amah ngei pawh chuan a hrethiam ve hle a ni. Chutah a kherhpuiah chuan a mau phel suih zum, kut zung chal tiat vel a hmawr a suih zum var mai chu a han hmeh bel chawt a. Uluk tak chuan a han tin ta vang vang a. Chutah bial pawp khawpa kuaiin a thlah ta. Zuk chal zak dawh tak mai chuan a tlum thawih mai. Chu zuk chal chu a zuang zawk mai. Chutah ramhnuai lamah chuan A liam chhuak pawt mai a, a thiante chuan an khawh hman hauh lo. A cherangin a zuang sang bawk nen. Vana leh Denga ten chet an tum chhungin a lo zuang liam hman der mai. Chutah Denga te pahnih chu an awmna atang chuan rang takin an rawn chhuk nghal a, Hrang kunga awmna lamah chuan rang takin an rawn kal thuai thuai a. Vana chuan Hrangkunga hnenah chuan, I kut thlakna lai kha ka rawn hmu chiang thei lo va, khawi laiah tak nge i khaw fuh a rawn ti a. Hrangkunga chuan, A zak dawhah fuh chuan ka inhria, a hmun hma saw i va chian teh u hmiang a han tih chuan chulai vel en chiang tur chuan an phei ta nghal a. Chulaia Hrangkunga perhna lai hmun an han thlen chuan Thisen a lo ta that mai. Denga chuan a fuh chiang a ni hi ti rawh u, ti ru i chhui nghal ang u a han tih chuan a zuan liamna lamah chuan an kal ta nghal sawk sawk a, a hnu hi chhui a har viau hmel a ni. Sazuk hi an tlan tawh chuan an zuang thui thei em em a, an vawi khat zuan pawh hian patling hlam li hlam nga vel daih te an zuang thei a. Chuvangin an hnu chhui tur pawh hian thiam a ngai viau thin reng a ni. Tichuan a zuanna zawnah chuan an han chhui tanin rinai tak chuan Hrangkunga chuan a chhui zawn thiam riau mai a. A rin dan takah chuan a perhna kha a na em mai a, sazuk zak dawhah pawh khan a tlum thuk viauin a ring a ni. Chuvang chuan a thih ngei a ring a, chuvang chuan hmuh ngei chu a tum ruh viau mai. Mahse salian tak a nih vangin a tuar erawh a fei hle in a ring a, a sar hur lai phei chuan thui tak a tlan theih erawh a ring thung a ni. Chuvang chuan a thiante hnenah chuan, Kan inchhui thui viauin ka ring, khatiang salian kha chu. An tuar a fei emai, thui tak a tlan theih ka ring tiin a thiante pawh chu a hrilh nghe nghe a. Tichuan, hmanhmawh rawh tak chuan a hnu chu an chhui zui ta zel a. Mual lian tak an inchhui liam hnu chuan mual rai lam pan chuan hnu chu a kal zel a, kal a harsat ve hle tih pawh a hnu pherh danah leh a han ṭhingṭhitna hnu hma te an hmuh hnu chuan an hrethiam thei ta a. Tichuan, phei zawngin a kal hlei thei lo tih an hria takah chuan chhuk zawng deuh hlirin an kal zel a, an thlang ruam rei lam chu an pan ta zel a ni. Reife an chhui leh hnu chuan ruam pawh chu an thleng thla hnai tawh. Fimkhur tak leh thawm dim tak chuan an pan thla ve zel a. Hrangkunga chuan hma hruai zelin ruam tawn tirh an thlen thlak chuan an thlang lawk a. Bungbu tuairam kawng lian tak bulah chuan a lo tlu reng chu Hrangkunga chuan a va hmu ta a. A thiante chu han ti ding rihin uluk tak chuan sazuk chu A la thaw em tih chu a bih ngun hle mai. Rei fe mai a bih hnu chuan a thaw hauh lovin a hria. Tichuan fimkhur tak chung chuan an pan thla ta zel a. A bul an zuk thlen chuan chu zuk chal chu a lo thi fel der tawh tih chu an hre chiang ta. An lawm hlawm kher mai. Rin ai tak chuan an inchhui hmu reng ang reng a. An saruang leh an puk kha a inhlat hle mai si. Chulaiah chuan chan chilh mai a, buk pawh zar chilh nghal mai chu tha zawk dawna an hriat takah chuan Denga chuan kan puka kan bungrua te kha ka va la ange, nangnin buk lo zar ula tiin a thawk chhuak ta nghal a. Vana leh Hrangkunga pawh chuan buk hmanrua tur te pawh chu an la nghal zung zung a. Buk pawh chu an han sual thuai thuai a, Denga rawn kir leh hma chuan an lo peh fel der tawh mai. Sachanna tur te an lo buaipui mek lai chuan Denga pawh chu a rawn thleng chawp chilh ve nghal a. Tichuan sa chu an chan ta nghal thuai thuai a. Rei fe hnuah chuan an chan zo ve thei ta hram mai. Hrangkunga chuan saruh kawl deuh te leh a sa chhe deuh ho chu lak a phal hauh lo va. A thiante pawh chuan mak an ti viau mai. E khai, hei keini lah pathum chauh ka nia, duhthawh viau a ngai lo ve. Chu bakah ka pa in min hrilh dan chuan hetiang nikhua hian ramhnuai pasal tha tan hian chanpual tur siamsak ngei ngei tur a tia lawm tiin ramhnuai pasal tha chanpual tur chu pawm hnawkin an piah deuh thing bulah chuan a va vawm duh vum hnawk mai a. Buk pawnah chuan Rappui siamin sarepna turte chu an siam dul mai a, tichuan zan lama sa urna turte chu thing an han fawm leh zung zung a. Rei vak lovah chuan thing ro pawh an chhep vum thur mai. Chutih lai chuan ni pawh a tla tawhin khua thim chhelh chhelh tawh. Zanriah tur an han bawl leh rum rum a, Denga leh Hrangkunga chuan an sarepna turte chu an lo buaipui thung a, mei pawh an nun nghal ta vat a, vana eirawngbawl lai chuan an lo ur tluk tluk tawh mai. Vana'n eirawngbawl a peih chuan zanriah chu an bar ta thuai hlawm a, leng len hun teh meuh a ni tawh. An buai talangin Rilṭam an lo hre lo mai mai a lo ni a, chaw an han ei meuh zawng an ril a lo ṭam tawh hle a ni. An chaw lak a ṭha hlawm kher mai. An hma zawn chu a kaw duak duak zel mai. Puar taka chaw an ei kham hnu chuan vaibel an han pak leh vang vang a. Chumi hnu chuan an titi nghal barh barh hlawm mai. Sarep urpa chuan mei an chhawm tha pah zauh zauh reng bawk a, an mawng a zang tlang bawk a. Tumah inphutna nei hauh lo chuan an che a, nuam an tiin an hlawhtling bawk nen an nui sang reng mai. Zan rei tak thleng chuan sarep chu an ur tluk tluk a. Chutih lai chuan Hrangkunga sa dahkhawm pawh chu Sapui chuan a lo hmu ni ngei tur a ni. Saruh kawl te chu a khel ri bup bup reng mai. Vana te pawh chuan Sapui thawm te chu an hre ve reng a, an ti deuh hlek chu Hrangkunga chuan, Hlau reng reng suh u, engtin mah min ti lovang. Ka pa pawhin hetia kan sa kan sem hi chuan Engtin mah min ti ngai lo a tia lawm a han tih chuan an hlauhna te pawh chu tlemin a zia ve ta deuh a. Zanlai ar khuan velah te chuan an la phusa sauh sauh mai. Mahse hlawhtling an ni bawk a, ha reng an sawi lo. An phur suah suah viau reng mai. Khuan hmasa velah chuan an duh angin an ur tha ta bawk a. Hrangkunga chuan a thiante pahnih hnenah chuan, Tikhan nangni pahnih kha lo va mu hahchawl ta ula, keiin ka lo ur leh lawk ang a, nakin deuh hlekah min rawn chhawk dawn nia. Kan vaia kan men vek chuan kan chau rual vek dawn a, kan inchhawk kha tha zawk ang e a han tih chuan Denga chuan, Keiman ka lo vil hmasa ang e a han tih chuan Hrangkunga chuan ni lo ve a, Reilo te va chhing lawk ula, Ka rawn kai tho dawn cheu nia ti tak tlatah chuan anni pahnih pawh chu an buk chhungah chuan an tlu zal ve ta nghal a. A tuk zingah chuan rawhnang te hlaiin an saphurna tur chu bawm rang an tah ve laih laih a. Denga te pahnih chuan an tah thiam lo khawp mai. An la tah ngai lo bawk nen Hrangkunga chuan a nuih nasa mai a. An ni lah chu a nui uar ber ber a, an lo tang vei bawk nen an kuk rawih rawih mai. Hrangkunga chuan, Khawi nge, keiman kan ta enge tih pah chuan Vana chuan chutia kan inzir ve na tur ber pawh min awl zel te chuan thiam tik ni kan nei thei nang mawle. Tikhan tih dan tur te min lo hrilh la, kan thiam chhawm ve mai dawn alawm a tih chuan a bul te han tanpuiin Anni pahnih pawh chuan an thiam ve titih mai bawk a. Tichuan tuk thuan te barin an bar zawh hnu chuan an bawm rang ta sa ah chuan an saphur tur chu an rem ta thuai thuai mai. Tichuan khaw lam pan chuan an phek chhuak tan ta a. Pathum chauh an ni bawk a, a sa chu a rep ni mahse an rit hle mai. A ruh ho zawng zawng kha sapui an pe vek zawk a, chuti chung pawh chuan an la phur hnem ṭen ṭawn hle mai a ni. Hrangkunga phei chuan a ṭhiante phurh zat a phurh bakah a lu a la chhuang leh nghal. Tlangval na zawng tan chuan han kalpui rual a ni lo. Mahse Hrangkunga chu tlangval satliah a ni hek lo le. Chutiang pawh chuan a ṭhiante chuan an la um ṭang ṭang reng zawk a ni. Denga pek chuan. Eng ang va koh nge maw i nih bik le? Keini kan chauh tawh nak lai hian nang lah chau awm pawhin i awm ve hauh si lo leh nghal a, a han tih chuan, Chuti em ni? Khawnge Denga, nang hma han hruai ve thung teh. Kei zawng hma hruai hi ka thiam ve lo tawp mai. Muang min tih ka hlau a, hah chung chungin ka kal tawk tawk reng a nih hi, a han tih chuan Denga chuan a pawi hleinem. Khatiang te chuan min hnuk chau chhe tak ngial dawn alawm. Nui vur vur pah chuan a lo ti a, hma a hruai zui ve ta nghal a. Tlai lam ni suk chen vel a nih lai chuan an khaw kawt chhuah chu an inpal thleng ve mek a. Kawt chhuah chuan an han thu thlan dai vang vang a. Chutah Vana chuan, Hrangkung, Nang hla do han chham rawh le a han tih chuan Hrangkunga chuan Khai khai khai, ka duh zawng lo mai, ka zah zawng tak a ni. Chu bakah a thiam pawh ka thiam lo hrim hrim a han tih chuan an nui zui dar dar a. A nih Denga, nang han chham zawk la a han tih chuan Denga lah chuan Mai mai a a, ka thiam teuh lo mai. Chu bakah nangmah saka a nia, a kap tu chan alawm a lo ti tlat mai bawk si. Hrangkunga chuan chham lo mai ang, ka duh teuh lo mai a han tih chuan an ni pawh chuan an hrethiam ve ta a. Tichuan ngawi reng chuan khua chu an lut ta a. Hrangkunga te in an thlen chuan An lo lawm kher mai. An salu hawn chu an luhka ah chuan an hung ruak mai a, naupang chu an rawn bawr luih luih mai. A ki khawih theih ni te chu an intih theihna a ni ve a, kei chu a ki ka khawih bik an ti thur, an ri laih an ri laih laih reng mai. Chutih lai chuan nutling patling pawh an bang bik lo. Mahse chutiang thawmah chuan Mankunga leh a thiante ho pawh chuan Hrangkunga'n Zuk chal a that tih chu an lo hre ve a, an thin a lo rim ve hle ringawt mai. Lal fapa pawh chu a thinrim hlei hlei a a tang a. Pu Hmarluta chuan, E khai, nangni thian ho chu nuam in ti bik emaw chu? Ngaw chhung boruak te in la dai ngai awm hlawm si lo va, eng sa te nge a tam bawk em? tiin a lo zawt thuai thuai a. Denga chuan a nuam khawp mai, sa pawh tam khawp mai. Mahse kan tum ber ram sial kha kan chak chhuak hlei thei tlat lo va, mahse kan hlawhtling viau tho nih hi a lo ti ve vat a. Tichuan salu lawm tur ho an lo lawi lut sup sup mai nen an ri luih an ri luih luih mai. Nula ho pawh an chhungten zu fang thlum tui tak tak nen an rawn tir sup sup hlawm a. Hrangkunga hi a pumrua te hi a lian tawhin. Tlangval tam takin an tiat lo viau tawh a, a la chhang dawn chauh tih pawh a chiang reng mai leh nghal nen. Eng tiat tak ni ang maw? A nu leh pa te lah an hmel tha dun em em mai leh nghal. Chuvang chuan tunah amah pawh hi hmel tha tak a ni. Lusei pa chuan vun ngo pawl tak niin nula te chuan an melh ngun thei hle tawh a. Mahse hmeichhia hi tlangval anga a la khawsak ve lo vangin a la ngaihsak vak lem lo zawk mai pawh a. Chuti ni lo se zawng an khaw nula ah chuan duh duh a thing thei hial awm e. Pu Hmarluta chuan Lal sachhiah a han pek chuan Lal chhungkua te chuan chuti tak chuan an lo uk sak lem lo hle mai a. Mahse thil awmzia chu Pu Hmarluta chuan a man thiam hle a, a pawisa teh chiam lo an tih tur ber an tih khan an chungah hlei an lenna tur te pawh a dal deuh mahna. Lalpa chuan Awle, sachhiah in rawn chhunga a lawm awm e tiin khaw dang a hawisan daih a, thu dang a sawisan leh nghal daih a. Lal fapa leh midang te lah chuan an lo be lem lo bawk nen, Khawnge ka zuk hawng ta nge tiin thu tam sawi duh bik lem lo chuan a chhuak ve leh ta thuai a. An in lamah chuan anmahni haw ve lem lo te chuan zanriah bar kham te chuan salu lawmin zu bel te chu an rawn pu lut zut zut hlawm a. Mahse an hlim viau rualin an hlimna erawh a khingbai deuh hu thung. Mahse mi hriat tur erawh chuan an ti lang an ti lang duh hauh lo thung a. Chumi zan atang chuan pa tam tak te chuan Hrangkunga chuan Zawlbuk a la lawi lo tih pawh an hriat phah nghe nghe a ni. Mahse hlim tak chuan chu zan chu an hmang a, engah nge an hlim loh tehlul ang ni? An khua tumah an la neih ngai reng reng loh salu ropui ber chu an bang hmaiah an tar miau lawm le. An khaw lalpa meuh pawhin chutiang anga sa ropui lu chu a la tar hauh lo. Denga leh Vana te pawh chuan salu lawmna chu an rawn pu lut ve a. Hrangkunga pa chuan, E khai, nangni leh zelin engah nge in rawn tih ve leh zel a? A ngai reng reng hleinem. Nangni engkima a kul a tai ber ber ten hetiang tih ve a ngai reng reng hleinem tiin a lo chhawn thuai a. Pi Thangi pawhin chutiang fapa neih chu nuam a tiin a chhuang rilru ve viau mai. Chumi zan pawh chuan an hlim ve khawp mai. Mahse, a ngaihtuahna chuan thil tam tak a ngaihtuah chhuah tir thin a. An fapa vang hian mi tam takin an lawm lo zawk hial mai tih te chu a ngaihtuah fo mai. Chuvang chuan a hlimna phenah chuan lungngaihna te pawh a nei ru reng thin. Hun leh ni a liam a, Hrangkunga pawhin puitlin lam a pan ve zel a. Tunah meuh chuan sa pawh an bang hmaiah chuan an tar khat chuai tawh mai. Mi zawng zawng tan pawh pasal tha in a ni tih zawng hai rual a ni tawh lo. Mahse chuti chung pawh chuan Lusei dan lo ang takin Zawlbuk a la kai hauh lo va. Hmana Lalfapa in nangnin Zawlbuk in kai chuan kei chu ka inpu chhuak leh nghal ang tih vang khan Zawlbuk hi Vawi khat mah kai leh hi a tum leh tawh lo a ni. An khawmi zawng zawng pawhin mak an tiin khaw chhung titi luahtu ber pawh a ni hial reng a ni. Mahse engmah a sawi ngai lo va, miin an zawh pawhin a chhang ngai lem lo. Zawlbu ka riak chi ka ni lo alawm tiin a chhang mai zel a. Chutia an khawsa la thei ber mai leh a hunah chuan tlawm ngai thei ber mai. Zawlbuk a lawi tlat lo mai chu an valupa Darkhuma chuan kawm chian a duh hle mai a. Naupang huaisen an zawnna ah lah khan tu tluk rual lah a ni lo chiang sa mai si nen. Chutiang ni si a rawn lei kang deuh a, Zawlbuk kai rual a nih phei chuan sa pawh tih tham fe a la tawh hial a ni. An khawmuantu tur leh an khaw tana mi tangkai tak ni turin Zawlbuk a la kai lo tlat mai chuan a ngaihtuahna ti thuiin a ti buai tak zet zet mai. Nikhat chu Hrangkungte thian thum chu an ram chhuak dawn tih a lo hre ru khiau mai a, an zinga kal ve a duh viau mai. Thil hriat duh tam tak pawh a hriat theih ngei a beisei a ni. Tichuan kawtchhuah chuan a lo awm khalh khiau mai a. A rei fe hnuah chuan an thian thum chuan infiam barh barh chung chuan an rawn kal zel a. Kawtchhuah lungdawhah an valupa an han hmuh chuan an ngawi nghal thap mai. Chutah valupa chuan, Hrangkung, khawi lamah nge in han chhir chhuah leh dawn a? tiin a lo bet thuai a. Hrangkunga chuan khawi dang lo ve. Pangen mualah sakhi sih kha kan va bih mai mai tih ang kan ti deuh a ni tiin a lo chhang ve leh thuai bawk a. Valupa chuan a ni maw? Kei pawh hei ram chhuah ka lo tum deuh a, mahse han kal mai na tur ka hre lem si lo va, tute emaw lo kal a nam takin tih hnatah hian mi ka lo pawng pawh nghah ve ngawt mai a ni. Nangni lah thian ho in ni bawk si a, lo kal ve ka chak viau dang a, inrem tih awm bawk si lo va. Midang an lo la kal leh em ang chu maw a han tih chuan Vana leh Denga te chuan Hrangkunga chu an en ta ha mai. Chutah muangchanga Hrangkunga chu rawn tawng chhuakin, Khai, chutiangin tumah kan hnar hauh lo a nia, i duh phawt zawngin lo kal ve tawh khai. Amaherawh chu keini tehlul hi chuan kan hlawhtlinpui lo ang che tih erawh ka hlau hlel lo ve a han ti takah chuan Valupa chuan, E khai, mai mai thin a. Nangni thian ho tluka a ram lama zui chak ka neih reng reng hleinem. Chutia min hnar lem loh chuan in tawngkam tha umin ka rawn zui ve tak tak dawn cheu nia a han tih chuan Hrangkunga chuan E khai, Valupa inthlahrung hauh suh khai, keinia kara kan bulah te i lo kal ve duh a nih ngai zawngin lo kal mawlh rawh khai a han tih chuan Valupa pawh chu a rawn tho chhuak ve ta nghal a. Awle naute u, ka lawm tak zet e, anih chuan kan tlai chhiat loh nan i kal mai ang u hmiang. Nangni ram lama vak chhuak zing deuhin hma han hruai ula, in hnung ka rawn dawl ange a han tih chuan kal zai an rel ta nghal a. Titi satliah deuh deuh te sawipuiin An inkawm deuh hnu chuan Valupa chu fingin mi rilru put hmang a man chakin an titi duh zawng leh hawi her a hre rang viau mai. Hrangkunga te thian ho pawh chu an titi duh zawng a luhpui thiamin a kawm nia thiang hle mai a. Dumde ruang chen zet an kal hnu chuan an tum ram pawh chu an thleng titi deuh thaw tawh. Valupa chuan Hrangkunga chu han melh pah deuh lalin, Sih chu kan chang dawn nge? Engtia khawsak tur nge? Ka rawn zawm ve rawi cheu a, awm dan tur ka bang bo riau a nia aw. Tin, ram lamah hian ka vak chhuak tam lo khawp a, thil kal hmang pawh Ka vai ruai a nia. Nangnin kan hlawhtlin theih dan tur chuan rem han ruat bawrh bawrh teuh khai. Kei chu min veng thawng reng reng suh tiin tawngkam thiam tak chuan a han ti a. Mahse, an val upa hi an la hre chiang lo mai pawh a, ramhnuaiah pawh parin tlak tak niin hmangaihtu awm lo tak a ni. Mahse, Hrangkunga te thian ho zia a hriat chian duh vang a ni. Chuvang chuan an kutah engkim dah chu a duh dan ber pawh a ni reng a ni. Chutia an val upa berin engah mah rorel a tum tak si lovah chuan an zinga an hotu en ber Hrangkunga chuan, Nia, kan lo tum ruk dan chuan si kha kan vai a, chang lovin mi pahnih emaw chan ni se midang chuan Sa dang melh kual ni se tih kha kan lo rilruk dan chu a ni a, chuvang chuan sakhi si kha kan hnaih lutuk hmain kan inthen anga tiin kan lo rel ve nial a, a tha angem tiin a han rawn let a. Valupa chuan, E khai, ka hrethiam lo ka tih tawh kha. Tha in tih kha chu tha ka ti ni mai a lo ti tlat mai. Chutah Denga chuan kan upa berin ro a rel duh tak tlat si lovah chuan ni e, kan lo tum tawh dan chuan kal mai ila, keini a them tlaw deuh vana nen hian sih chu kan lo chang mai ang a, nangni pahnihin sapel lam chu chang mai ta ula a han tih chuan Valupa chuan a tha ngawt ang chu mawle, ramhnuai te hi ka vak khat riau va. Han vah vel pawh chu ka phur zawng tak a nia, a lo ti thuai thuai a. Hrangkunga pawh chuan ni e, tha in tih dan dan kha kei pawhin ka pawm viau mai a han tih chuan chulai kawrte kam atang chuan Denga te pahnih chu sih lam pan chuan an kal ta nghal a. An liam hnu lawkah chuan Hrangkunga chuan nang upa zawkah Khawi lam nge i kal duh a han tih chuan Valupa chuan khai khai khai, khawi lam pawh hi ka tan chuan ka kal ngai lohna vek a ni, khawi lam pawh ka kal duh vek mai, nangman i duhna lam han pan la, kei chuan i kal lohna lam chu ka pan ve zawk ange, sih bulah khan kan intawk khawm mai turah ka ngai ngawt a a han tih chuan Hrangkunga pawh chuan Awle, i tih tlat chuan le, keiin lui hnar lam hi ka pan ta nge, ni e sih bulah khan kan innghak khawm mai dawn e tiin lui te hnar lam chu pan chho ta nghal a. Valupa chuan lui mawng lam chu zawh thlain. Thui lo te ah chuan dingin thawm a han ngaithla vang vang a, Hrangkunga thawm pawh chu a hre pha tawh lo va, tichuan fimkhur tak chuan sih lam chu a pan ta nghal a. Awle, kha zawng kha tun tum atana pasal tha Hrangkunga bung ngana kan rawn dah theih te chu a ni leh ta a, tlemin a bung a laklawh deuh vangin min lo hrethiam mai dawn nia, a lehpekah chuan hei aia sei deuh te pawh dah kan tum zel dawn nia.